nè và là chắc chuộc cho nên là cái lawm chiếu hay vẫn chú thlir ron khen à chúng ta sau khi này cái buổi bui khóc mẹ unboxing cái đầu tiên này cái lâu này đó này đây này này cái lâu này đó na cho nên anh em khácกันละสวยรีแล้วnga unboxing pop pop nga cho nên kina siết mấy tụ rồi ngay nè nè rồi về rồi nè cái làm bằng sạch cả you know katar hi trong kai zo kan ni tro yang lục takin cara lawm om to lawm ya hi với nó cần unbox tủ chứ anh nhỉ chứ không hiện cần đáng nghe Sire Larry Carlton guitar anh nhỉ Sire Larry Carlton hi thô mà nó khóc mà quality guitar quality chassis man tlom si anh nhỉ US te Europe để cho stock có dấu dùng dùng chú tiếng chú nhỉ anh nhìn chân lâu nó xa tin company liền te sales thì chema yang em anti anti china kha ani aspect ki athachina chu India ram kan van nei na chu Sire hian in USA a chau siam lo in Indonesia court factory a siam avangin stock ki kan ol sama chuan hi ki pon ka ngak deuh wang color deuh ka color hi du bi kan nei wangin chu kan han unbox zone ni khan bag aron king tela Sire electric guitar bag ania chuan hi che het a hin kan da le ri anga la sa la na tele Sire guitar bag ania chuan enge king tel ho an neu kan en photang khalai khalo hong vela eng ma hi te hi truss rod adjustment elran chania chuan eng ma om lo ni hi chuan chung kan han hong nga nè in tuam cha khop mai he lel om ta khop mai le han phel te le hong nga rồi phu rom khop mai heo na don le mai tu na dim vexen lo ni Sire T7 Telecaster model ania chuan hi avar ania var deuh khari kan hak chara asente oma avar deuh khari kan han hak ani chuan zai homila noten lithium ti tro sui kha han tilanga hi ta hi when kan unbox chu ani Sire T7 ania Telecaster model ania chuan Sire hi nasina ha kan soi lang zoi to andu na chana kha aspect sa detail hi kan han soi zoi anga solid body guitar ania ti chuan Sire hi USA ama hi USA nia ma se factory hi Indonesia asiam tira wang hian atlom theita dewa aspect hi tra ya roasted maple neck ania hi roasted vek ania chuan kan thia thiam te dan chuan maple neck ti le rosewood ti vel hi India in kan nei lo Mizoram a hian mizo in a hming ka zot thina forest lama kan thok tu te a hming an hre chia lo kan nei lo an tia chuan rosewood maple tin lammai tai lai maple neck ani roasted kan ti kha chuan ama hi achunga tui zong kha an hem chuak veka ti hian ani chuan charvel ho chuan atengi roasted an ti lo caramelized an tia
tiang chuan ani a hnung hi satin ani a plain ani a chuan ma hi gloss a hei chuan a inlays hi a beloni inlays ani a high end guitar a ti chuan tlai hian hei locking tuners vekaron keng tela ti chuan 4 point ta hian pali ina in kila ti chuan han pervela nomna tura tan khan camera kan hmu thei am ok a hre chi alowa headlight hian hei fender te anglo takin ti hian an han ti slope dewa han ti oi dewa tin khan high fret heta sanga po khan kut o sam takin ti chuan a body hi a thinga hi alder body ani hei po hi mizowin kan nei che ka hrelowa tiang chuan a pick up hi chu Sire na siam ani a tiang chuan nei hi vintage brass saddle ang kharon keng tela tiang chu ani a 3-way switch ani switch po thakop mai a quality ti hriata tone knob vel po ti chuan tortoise shell pick guard aron keng tel boka ti chuan a string hi Arnie ball string aron keng tel bok ani kha ani hei hi zanina kan unbox chu bom kan han phel thara chu ni a Sire T7 ani a channel thlir tu te minlo thlir avangin minlo en sak avangin lawm thu ko soya ti chuan hemi a guitar shim review hi ni danga a video a review a sound a pick up sound te a intonation le a electronics ne kha a review kha ni danga kan la ti tur angai la tha nge tha ve ko le